Ole clear tu le ngai thla tu zong te in zawain chibai kan buk le ve ka chiu evin hi September ninga ani a channel hi subscribe le konom chami han subscribe sak le ram turin kan han ngen thar ve le lok chiu ani ti jo nei tun rom video wa chuan ai vo in September ninga ani boka tun nei September ninga ti lo lang hi video wa hian kan hmu a hei hi engdang ni lovin film pakhat India film Three Idiots ti American le Kareena Kapoor te channa film hit tak mai khata chatura azia kha ni September ninga kha thin rim eng phiar chung kha na zia ka kha thil azia chan kha kan thre ome film en to ho chuan Teachers Day ni alo thlenga thu sei turin ante Teachers Day lomna chuta chuan thu sei tur kha an librarian pakhat kha chhuttira chu alo bai hat vek maya hi hian chatura hian chutia bai hat vek to nuwa chuan kha film zinga role play tu ber ran chaw khan alo thlak dang lam saka uat then khat kha pawng sual ti te khan alo thlaka uat then khat kha ti chuan le von dan ngai kha thlak dan ngai kha na vong ta vek siani hian bai hat takin ti chuan Teachers Day thu soin phur faran ina chuaka soi tak taka thlak dan ang khan annoi hul maya chumi kalzel chu ani ti hian zana September ninga ti hi ran chaw te thian ho ma helai hian ziaka hmuna hian nakina kanin mule anga chuta chuan eng ang nge kan ni kan hria ang an tia an chaw vela ran chaw te thian ho kha chutiang chuan thina rim ang reng fu mai ni thu sei tur kha an lo thlak dang lam kha poni sela September ninga lo thlen hian kha kan thre chuak thina karil ruah hian ngai tuana chi hrang hi aron lu ta mitam tak chu thil kan chiar na sa lekha te kan chiara kan zirlai te pawh kan zira tha fu mai chunga chuan tumlai khawvela chuan mani mihring thluak na ina hriat na chu thu ran ni se kan bai hat thileng kim mai hi zirtir tu ten not min pek kha tha em hei hi adikem exam na local thei ani em tiama ania lo in zira question te lo study lo ka khatianga mania thil lo ti a in om ang bai tongpong bai ha tlup von tlur mai hi kan rilru kan tin zone ni tatlat maya tunlai khawvela hian hetia tongpong von ngek mai hi ni exam don dar kar han von hrepa anu le exam na thui deuh han zia te chuan thavel tuka amar chu mihringa hian quality kan tiang chi thiam na thuk tak khan omzui lo hi mitam tak hi an om ve tlat maya chu poine me mani kha kan bai ha takha kan bai ha thazui viawa kan thluak poina hun rei tak hrezuya chu chuan hun lo om le zel tura kha kan bai ha thiam na kham thil tha tak tak min ko mu sela chu alom om lu tuka amar chu tiang te chu ani lo fo na chang na chena oma mitam tak chuan exam na te kan ziak thuaka hun rei lo te chungim bai hat liam pot na chu kan lo thei ngil le vek thina exam na mark musang deuh si anu le thiam na lam reng nei zui ta chuang si lo
quality nei zui mi alo mi hring hi a om thei fu mai a he fi mai ro chuan ICE a hei an principal hian a ran chaw te thian ho hi a hauh lol fo chang a awm a ni a bikin ran chaw phei chu thiam na em nei tum lem lova sorry degree le certificate em nei tum lem lova thiam na hrim nei tum wanga college an lut ve deuh mai kha ni a fi malan dan hiam si lai ro chuan chatur ero hi chu an kim mai bai hat vek tum chi von char abu anga zia chua thlapa khatianga exam pass tum chi kha ani a amaro chu a fim ento te chuan kan hria an top na ero chu a in ang lo fu mai he hmunah hian kan kal leang kan in hmulenga enge kan hriang ti tupa chatura te chu enga ni zui talo viau mai a fim kan hmu ang kham chu ni a September ninga zirtir tu te ni alo thlen hian thil poimo tam tak zir chhuah tur te hi omkara he fim hi en tir nei tha tak ani ve a chu voina zirtir tu tam tak po hianin zirlai te thiam na an pek na konga thiam na tak quality that dik tak nei tura an zirtir thiam hi apoimo em a chu tiang che zirlai te po in an zirlai mei pialama an che vel le khabu te fom khoma an zirlai pui thei tura chu tianga thei top an chua hi alo thangkai viau bok ani ti he fim mang hian alanga tin zirna ngor tong pong von tlur bai hat tlut ringot mai pialama hian thiam na tak po chuak thei tura khoi sikula pokan kalania mo eng thil kan zirania mo kha kan thil zir kha tak nge ya mang chuak thei tur khopa keima ania hian quality kan ti thiam na ang chi hi a om hi alo poimo viau mai chu thila chu he fim hian tarlan ani a chu teachers day an lo thlen hian fim hi kara chuak zia thina chaturan September ninga aziaka a thian te a chawa challenge vel lai kha kan han thra chuak a voina chuan kan han soi chuak ve hrim ani